Theichek rah tlan ziaktu Hriata te a. Kum 24 kha ni ta in ka hria. Tun ang hun vel ruahtui erawh tunlai ang em em chuan a baw hawk tawh lem lo va. Leilung erawh a la hnipin hnahthel pawh a la ram em em hran lo. Mahse, ngaw chhung ni lem lovah chuan vaivut te pawh awmin hnah ro pawh a ram viau tho mai. Kan khua atanga darkar thum zet ka la hla, kum sawm chuang zet leng tawh a kum leh maia kan khaw ram ṭheh tur a ni nghe nghe. Chumi hmunah chuan kan ram vakin theichek kung lian leh rah ṭha em em mai kan hmu fuh a. Chepa, Vahui, Vahai, Sazaw, hnuai lamah Vahrit, Ram ar, Sanghal, Sakhi te chena an tlan kan hmu fuh a. Chhun engah sanghal sum ruk zet ka kap nghe nghe a ni. Mi pali in a hring ngatin kan phur haw awlh reng a. Chu theichek chu riah chilh tumin thian pahlua nen chuan thangchep leh be ai te kengin ulh bun mal pakhat ve ve pu chungin kan thawk chhuak leh ta a. A hmun kan thlen chuan a rah hmin vang lai tak a lo ni tawh a, hnuai lama lo tlantu vahrit te chu kap nghal mai duh lovin be ai thang sawm vel ve ve kan tlar hnan ta zawk a. Riah buk tur hmun rem leh biru deuh, mei rim nam phak lohna tur si, mahse theichek hnaih thei ang ber si chu zawngin kan vak vel a. Khaw hnaih lam, theichek kung awmna piah mual leh lam pangper tlak deng hmun rem tha laiah riah buk kan sual a, kawrte tui chu mau tlawn pali vel hmangin buk kawtah kan la bawk a. Tlai ni tlak hma hretin a bang tih loh chu kan pum hman vek a ni. Ni khatna tan chuan duh tawk rih phawt ang tiin a chung ber a hul ta bawk a, sapel zai kan relsan ta a. Buk leh theichek inkar kawng sel pah fawmin kan pan phei leh a, kan be ai thangah pawh vahrit pahnih leh varung pathum ngawt a lo inkhai der tawh mai. Kan phurin nuam kan han ti khawp a. Thangchep te kam pah zelin be ai pawh kan tlar belh zel a. Thimchhiat hmain bukah kan let leh a, kan sava awh te chu rawhin varung pahnih kan chhum a. A dangte chu kan rep a, chaw kan ei fel meuh chuan zan dariat vel a lo ni der tawh. Kan riahna hi mau hmun a ni a, chuvangin van var pawh mau hnah karah a hmuh theih a, arsi pe tuar leh khawthiang nuam tak te chuan lungte pawh a ti leng thei lek lek hial a ni. Mahse, chu lam zawng ka sawi tum a ni lem lo ve. Kan riahna leh theichek inkar hi pen zawng chuan pen zahnih aia tlem lo tur a ni a. Theichek awmna hmun zawl hi sangha dil lian ve tak awm theihna meter sawmli sawmnga bial vel a zau a ni. A lai tak velah a kung hi a ding luah mai a, patling pathum pawm vel a lian a ni. A rah a tam bawk a, a hmin sen tuar mai a. He hmun zawl bak hi chu kham chhia ti ila, hmun awih bung lutuk ni si lo. Lung hmunin a hual vel a ni a, be ai kam tur pawn a hmun zawl laiah lung a tam avangin duh na na pawh a khen bur ngawt theih hek loh. A chhak lawk thei chek atanga pen 30 velah kham a ding chho leh a. Awih bung lutuk si lovin feet 20 ai hniam lo turin a inkhawh chho ut mai. Saza te tana chenna nuam tawk vel a ni. Ram chhia a nih avang hian lo atan an vat ve ngai lova, thing lian tak tak a ding ngir khup mai a. A karah mau tak leh rawnal bakah phul ruatin a pawlh ve lek a, sanghal hnu leh saza hnu te chu a chiar dup mai a ni. A ram hmel hmang chu duh tawk ila ka sawi thiam chiah lo tlat. Zing varṭianah thovin rawngbâwl pah chungin buk bang kan ping a. Chaw ei kan peh rual rual chuan kan bar sawk sawk a, tichuan theichek lam panin kan tek chhuak ta vat a. Kan han thleng phei chu zawng rual leh sazaw in an lo tlan a, chhak leh thlangah inṭhenin kan han inrawn dun ta tak tak mai a. A nuam kher asin aw. Tleirawl thaza zek zawk ṭuan ṭhat lai a ni bawk a, zawng pahnih leh sazaw pathum ngawt ka kap thla nghe nghe a ni. Ṭhian pahlua pawn zawng chal pakhat leh sazaw pahnih a kap ve bawk a, nuam kan tiin kan phur surh surh kher mai. Hah reng reng kan hre chang lo. Thangchepa lah chuan hlei kap sen leh zuhrei an lo thu chum but hlawm a, tichuan thingtuai satin buk lamah kan inkawt phei a. Kan puah zawhah hrawl zet zetin kan chan darh a, kan rep dul mai a ni. Sarep dahtu tur zawk kan inphut fiam ta sek a, kan phurin kan helhhawlh dun ngei mai. Chhun chaw kan fak zo te te a, phur zetin kan thawk chhuak leh nghal vat a. Mahse, beisei angin engmah kan hmu ta lo. Kan be ai kam lah chu a ngul a lo tliak fer fur mai a, a thang erawh a per der si lo. Ka ngaihtuah nawn leh hian ngaihthat lohna chang ka lo hre lo kha mak ka intiin ka phurna khan min hneh hle niin ka hre ta ber mai. Thangchepa lah hnah thil ro a lo in awk fur bawk si a. Kan kam ve ve chu siam thain kan thang la neih zawng zawng te chu kan kam zo ta thak a, theiche kung leh a hnuai vel lan chian theihna si. Chan hmun rem zawngin thingkung dang kan melh a. Zeirum kung zar tawi luih mai leh rem fahran ka hmu fuh a, thingtuai pathum vel ka sat a. A hmawrah ram hruiin ka tawn khawm a, ka lawn kai chho hnuah pawt chhovin thut hmun rem takin thangte ka dawh ta a. Thian pahlua la vei kual loh loh chu nuih vur vur chungin ka thlir reng a, phun deuh nung nung chung chuan ka piah lawk pen 20 vela fah thing ding awnah chuan a lawn ve ta a. A zar satin thutna tur a siam a, hnang la turin a chhuk leh thul. Tlai lam dar hnih leh dar thum inkar vel a ni tawh si. Thawm a nei reng chu ka ning lek lek tawh a ni. A tawpah zawng a thu ve ta vauh vauh mai. Han inbiak lung lung chi ni hek lo le. Kan in en a, kan innui leh suk thin. A reh hian a reh vawng vawng mai si. Phai khawlum a ni bawk si a, beng te chu a kiu deuh rum rum thei hial a ni. Thei chek lam ringawt ka thlir avangin ka chhak tlang lam atanga lung rawn lum thla hek hek ri ka hriat rual chuan ka inher vat a. A rawn ri thla ta buan buan a, saza ngei a nih ringin ka silai chu kan lek kawh a. Thawm rawn rikna lam chu ka lo tin zawn sa pan pan a, mahse engmah hmuh tur a awm lo mai pawh ni lovin chutiang kawpa thawmna leh lung lum si, hnim han che eih pawh hmuh tur a awm miah lo. Hlua chu ka va en phei a, ka thawm hriat chu hre ve awm ang pawn a awm miah lo mai. Theichek lam chu thlirin a lo hawi vauh vauh mai si. Thawm rawn rikna lai chu kei aia hre chiang zawk tur ni awm tak a nih vei nen. Umm, ka beng chhe ri bak a ni lo va nia nge tiin ka inher a, theichek kung lam bawk chu ka thlir leh ta a. Ni pawh a tla dawn tan suar suar tawh ang tih velah chuan kan piah lam kawr kam atang chuan sakhi a rawn huk ta kuk kuk mai a. Kan in en a, innuih deuh var var chungin phur takin kan insiam tha sauh sauh a. Chutih lai mek chuan theiche kung zawn thlang lam atang chuan vahrit rual an rawn chho ta dam dam mai a. Hlua chu kap lo tur leh be ai chu ring mai turin zeizirin kan hrilh a, kan thlir ta veng veng mai a ni. Be ai thang hmasa ber an rawn thleng tep tih ah chuan a awk ngei dawn e ka lo ti rilru rauh rauh a, mahse mak tak maiin kan be ai thang ho chu an hma bak a mi apiang a per ta nghauh nghauh mai a, mak ti takin phawk hru in kan in en dun hau ringawt mai. Hlua chuan ka kap mai dawn tiin mi rawn zai zir a, mahse sakhi huk leh salian lam beisei zawk turin ka kut zung chala kilem siam meuhin kan chhang let a. Vahrit ho chu kan riahna lam kawng chhaka an liam tur chu kan thlir liam ta ringawt mai a ni. Kan sakhi huk hriat kha a rawn chhuah mai beiseiin kan thu reng a, mahse a reh vung vung mai bawk si. Ni a tla fel tawh a, kan awmna leh thei chek hnuai vel phei chu a thim deuh khung tawh. Mahse engkim chu a la hmuh theih ruau ruau tho mai. Mawng a khamin ke a mu lek lek thei tawh a, ka zun chhuak chu ka insum peih tawh lo va. Zun bur tura ka mau sah sa chu la chhuakin ka zung ta huau huau a, ka awm pawh nuam sawng sawng mai. Thut hmun rem pah a hluak a va en phei chu thlang lam kawkin mi lo signal zauh zauh a, a torch light ah chu a phawrh zui nghal zat a. A kawhna lam ka zuk en chu theichek kung lam pana perhte han che deuh laih laih chu ka zuk hmu a. Mahse, lei lam chu a lo thim tawh em avangin engin nge ti che tih ka hmu thei lo. Ka light chu kan phawrh ve vat a, thlifim vawt var mai hian mi rawn chhem mur sung sung mai a. Mak ka ti ang reng hle mai. Hlua chu ka va en a, inkuah deuh titiin khawr hlan hian thlang lam chu lo thlir vang vang mai a. Kan thil thlir lai chu theichek hnuai thelh fai laiah a chhuak phei duh hauh lo mai. A hnim laiah zel kal kualin a vei tawn reng mai a, khua pawh a thim a ni ruai tawh mai. Keini pahnih pawh kan inhmu chiang thei tawh lo. Kan thil thlir lai thawm chu hmun fai laiah a ri ta bap bap mai a, sanghal a nih ngei ka ring a. A hmu hmasatu a nih avangin Hlua chu ka ngaichang deuh a, a en veleh ka chhun ve ang tih rilru puiin ka lo inring ve ran a. A en har hi ka ti khawp a, mahse ka hnuaia thawm lo chhuak chuan min ti harh zawk a. Theichek lam pan chuan a ri thla ta sat sat mai a, Hlua chu aw, engtizia nge maw reh vung vung le? Ka hmanhmawh ru zek zek tawh a, ka hnuaia thawm lahin min hlat thla tual tual bawk si. Kan chhun hmasa mai teh ang tiin ka torch light chu silai nen kan hmeh bel a, chutah a rawn chhun eng ta pup mai. Rang takin kan hmet eng ve nghal zat a, a chhun kual pup pup hnua kan light in a zuk en fuh tak ve ve chu ka rei. Hmeichhe naupang ruak deuh keng mai, samsei hniang mai hian kan light engah chuan mit khap lek lo hian min lo thlir veng veng mai a nih chu. Thei chek rah chu a lo pawm deuh ṭun a, a ei lai mek chu a la ṭhial tuam tuam mai bawk a, mak ka tiin ka phu zawk mai. Chumi rual deuh chiah chuan Hlua chu a rak ṭhawt a, a light pawh a rawn thim nghal hmak. Keipawh ka au chhuak lo chauh reng a ni. Ka en fuh reng chung chuan mit khap kar lekin a lo bo daih mai a. Hlo vanga khur zawih zawih chung chuan kan chhun kual pap pap a, ka hmu zui mai hauh lo. Ka veilam sir fe a, han nui ri kak kak ka hriat rual chuan chu lam chu ka va chhun a. Kha naupang kal liam turin min lo nuih ver ver lai chu ka va en fuh ta a ni. Ka mur sung sung mai a, ka inti pachang hlei thei der lo mai. Ram palai lenga rin loh lutuk thil kan hmu chuan min bar khaih tak zet a ni. Mak tia chetna chang pawh hre loa ka thut khawng reng lai chuan ka hnuaia thawm lo chhuak chuan min ti phu zawk mai le. Ka phu nasa lutuk chu ka tla lo chauh a ni. Ka zuk en vat a, thian pahlua hlau hmel chi ai lutuk meng phawk hru hian min lo chhoh thlir vung vung mai chu lo niin khur deuh dat dat chung hian I lo hmu ve em? Kha thil khan mi rap lutuk i haw vat teh ang, a rawn ti a. Ka mit vai mai mai zawng a ni lo tih ka chiang khawp mai. Ka intipa lui hram hram a, Aw le, mahse lo lawn chho ve rih phawt rawh tiin vawt tih vang ni miah loa khur deuh dar dar chung chuan kan sawm a. Ka duh lo, haw vat ka duh zawk. Ka khua ti sik sung sungin ka hria, a ti a. Chutia kan inbiak lai mek chuan theiche kung atang chuan thawm ṭih bai awm zet mai a rawn chhuak leh ta. Nausen ṭap han aw ngek ri a ni. Ka mur chuai chuai a, ka hmul thi te chu a ding satliah a ni lo. A thawh hian a tho huang a ni ber mai. Ka hnuaia hlu a awm pawh chu a rak teng tung mai a. Zawng harh ṭha tak ai pawn ka awmna chu rawn lawn thleng rang zawk ang chu. Mi rawn pawm deuh chuk chuk mai a, kei lah hlau ve bawk. Mahse, kei aia thla bar awm miau ta chu ka inti pachang hram hram a ni ber mai. Hlua rak teng tung ri avang chu nge ni? Thawm chu a tawp hmak mai a, a rik lai ai mahin kan thla bar zawkin ka hria. Khawi nge min kuah bet tlat teh suh, kan haw daih dawn nia tiin a ban chu kan pawt a. A tang ṭung mai lehnghal a, naupang thlabarin an nute ṭang an bel hi ka teh khin ber mai. Kei lah chu hlo vangin ka khur ve dur dur tho si. Ka awma a bei tlun chuan ka lungphu su dup dup ri chu a hria ang tih ka hlau ber a ni. Kan inham buai viau lai chuan a ngai te bawkin a rawn ṭap aw ngek leh ta ṭhat ṭhat mai le. Min kuah nghet lutuk chu ka thawk thlengin a harsa ta ṭalh mai. Ka hlauhna avanga thlan fim rawn bawl ṭek ṭek te chu ka hre chiang hle a ni. Hlau chung chung chuan kan en ange tiin ka light chu kan lek chhuak a. En suh, en suh tiin a hmai thuk ru a. Khur hlawk hlawk chung chuan theichek kunga nausen ṭap ngak ngak thawm chu kan chhun ta a. Ka light eng chu mitmeng sen deuh rem hian a rawn kap let ta. Ka thaw deuh huai huai mai. Kan en chiang a, sa zo emaw ka ti hman a. Mahse, a hnuai zar kak pui bera an tum thla chu va hluk a ni tih ka hre chiang chiah a ni. A kak puiah chuan ka light eng lam rawn thlir reng chung chuan a ngai te bawkin a tap aw ngek leh ta hliam hliam a. Hlua hnenah chuan, Thiana khi en teh, Vahluk hram alawm mawle, lo ni phiangsen le. A hma khan lo rin hriat tawh awm a nia. Kan thenawm Pazaia khan Vahluk hi nausen tah ang chiah chiahin a hram bu ngak ngak ve thin a. Bel chiang lo leh finfiah lo chuan hlauin an sawi hrang zui chiam thin a tih tak kha mawle. Khi te han en ve teh. A hram zawngin a buk nghat nghat khi kan ti a. Muangchang leh hreh zetin a rawn hawi chhuak a, an hmuh chian takah chuan mai mai tak che hian min va han ti thla bar em em ve. Ka thin a ti rim tlat kan kap thla tawp teh ang tiin la khur deuh dar dar chung leh thinrim avanga ha chang thial bap bap chung chuan a silai chu lek kawhin a insiam rem sauh sauh a. A insiam rem pah chuan a cheng an kau a, An tin chiah chu thlang lam zawngin a thlawk thla ta duai duai mai a, kan hmu zui thei ta lo. Vahluk kan hmuh tak avanga kan thlamuahna chuan huaisenna thar min pe a, kan thil hmuh erawh kha chuan min la fan hneh viau tho mai. Mitthla ah kha naupang awm dan hmel kha a cham a, tiril khur pawh a la reh hlei thei lo tlat. Hlua chuan kan haw mai dawn em ni an ti sa sa a, Ngawi rawh, hei dar sarih vel bawr tur chauh a la ni a. Sazo an rawn chhuak leh tan tep ang, reilo te chu nghak leh ila, eng em kan ti bik nang. Naupang pawh haw daih tawh kha kan ti fiam zauh va. Sawi tawh suh, ka tiril hi la khur nasa nia. Ka lungphu pawh a la pangai thei lo reng reng a ti deuh hmuk a. Kei pawh ka ni ve tho alawm, ti hian kan thu dun anga a thlamuan thlak deuh alawm. Darkua vel thleng chu kan chang ang chu, i ril a ṭam tawh em? kan ti zui a. Ṭam lo ve, chhun chaw kha kan ei tlai bakah ka ei hnem em alawm, a ti a. Chutih lai chuan theichek rah han tla ri dap thawm a lo chhuak a, ka light chuan theichek kung chu kan chhun eng a. Khaih a, an lo de thluah tawh alawm le. Kan hlauhna leh awm nuam lo te chu kan hre chang leh ta lo. Phur zetin kan silai kan lek kawh a, chan insemin sazaw mit dera mai min rawn thlir vauh vauh tute chu kan han sai ta pawm pawm mai a. An ngam bawk a, pali lai kan kap thla a, an reh leh ta. Haw dawnah kan chhar mai dawn nia, i kahthlakna lai kha chhinchhiah rawh aw ka ti a. Mahse a tul hran lem lovang, hnimpik em em a awm loh bakah hmun fai laiah hlir an tla tlat a ni. Pahnih phei chu a kung bul lawkah light eng a hmuh phakin an tlu ngat a, tichuan kan thut hmun te siam tha sauh sauhin kan phur thar leh ta hle mai. Hetiangah hi chuan Sazaw ho hian rei an rial ngai lo tih ka hria. Savarah tlan chan ang deuh hi an nia, an lo lut leh zel dawn tih ka chiang ve tlat. Ka rin leh beisei ang ngeiin theichek kung bula thingkung zar ho chu a ri sut sut a, a che ta laih laih mai hlawm a. Chu chuan saza ho chu thingkung dang atang theichek kungah an zuang kai tih min hrilh a ni. Hlua hnenah chuan inring rawh le, an zuang lut tam leh tawh viauin ka hria. I han kap leh tak tak ang aw tih pah chuan ka silai mu chu ka thun ran zawk theih nan pahnih ka hmuam lawk a. Ani pawn a hmuam ve bawk a, Khai le tih pah chuan kan light chuan kan han en rual dun thawt a, ka hmuh hmasak apiang chu kan sai pawp pawp mai a. A mu thumna tur kan thun leh tur chu kartut chu a tang ta tlat mai. A nawr chhuak tuin a rawn nawr dawk zo lo niin thinrim phun nung nung chung chuan phawrh tumin ka bei chat chat a, pahnih bak ka kap ve hman ta lo. Hlua silai chu vawili lai a ri hman a, an bo zo leh ta duak mai. Engzat ngei kah kan ti a, pathum chu chiang takin ka kap thla e. Palina erawh kha chu a thi lo mai thei a ni, a ti a. Ka silai mu chu a tang nghet tulh tulh emaw tih turin ka chempuia kan kher ngial pawn ka kher chhuak thei si lo. Kartu thi a puam nasa deuh tawh ka lo thun aniang. Heti chuan a chhuak dawn lo tawp mai. A dawt lam atanga sawhthlak a ngai a ni. A hawlh thlakna tur mau emaw thingtang emaw ka zuk la ange. Ti hian lo awm la, i chem khan kher chhuah lo tum ve chhin teh ka ti a. Ka thutna atang chuan chhukin perh te ngil leh khawng tha deuh chu kan zawng kual a. Ka hmuh mai loh vangin Hlua Ronald sahna lam chu ka pan ta zawk a. Ronald chu ka sat a, ka duh ang tawk a sei a, ka tan hnu chuan silai dawt a leng tur tawkin ka phel sin a. Ka suih mum hauh hauh lai chuan ka hnungah chuan pen thawm zawi takin hnahthel an rah rik deuh thawm ka hre ta mai a. Hlua a rawn kal ve ta mai emaw ka ti a. Tinge i lo chhuk ve duh tih tumin ka inher a, kan hawi let chiah chu ka ding khawng awt mai. Kan naupang hmuh ngei mai kha ka hmah lo ding reng mai chu niin ka phu chiang lutuk chu ka zuang deuh euh hialin ka hria a ni. Ka hamhaih lutuk leh ka hlauhna avang chuan ka ding khur zawih zawih mai a, a sam thlah hniang chuan a hmel chu a khuh deuh vek a, a sam kara a mit erawh a var bial kang mai a, kun deuh ngal chunga a sam kar atanga min rawn chhoh melh ru mai chu rapthlak tak a ni. A kut dang var lip lep chu rawn phar chhuakin kan buk awmna lam kawpah chuan A tet ang ai rapthlak leh a awka atana mawi lo khawp a rapthlak. Awka vin teng pherh zet thum chher chuai mai hian haw nghal rawh u. Ngah nge kan rah tlan min rawn tih buai a rawn ti ta mai. Ka tawlh hnung deuh dawr a, hluamang ang rak tuar ri chu ka hre zui nghal zat a. Ka mang ang leh hlau thlabar lutuk chu insum hman hek lo. Ka theih tawp ai pawh ring zawk tur hian kan au ṭe ta tak tak mai a. Khatia kan au thawm kha hria an lo awm a nih nghat chuan kan au ṭial nasa awm ropui mai si. Keini tluk thaw thangin an lo hlauin ka ring a ni. Rilru mumal pua ka au ka chawlh meuh chuan engmah hmuh tur a lo awm leh tawh si lo. Hlu a mang angin min rawn auh chiam chiamna lam pan chuan hmanhmawh zetin mawng tam za chuai chuai chuan ka tlan ta buan buan a. Ka light eng te chu ka hmang mumal pawn ka hre tawh lo. Kan chana thingkung ka han thlen meuh chuan Hlua chu biak hleih theih pawh a lo ni tawh lo va. A melh ngai melhin a lo meng pual deuh ru mai a, a khur nasa in a ha pawh a inkhawng ri bawp bawp thei hial a ni. Thingkung bulah chuan tlusawp deuh nuaih hian a lo thu a, a tla nge amah a chhuk tih pawh hriat ni suh. A silai chu piah deuhah a lo let ngat a, ka silai chu kan zawng kual a ka hmu mai hauh lo. Kan thutna thang te chu ka han en a, ka rei leh. Kan naupang bawk khan a lo pawm chu mai. Thinrim mitmeng rang ruaiin min lo chhuk en run mai chu niin ka phu chiang leh hlau lutuk chu mawng sawh dawpin ka thu hnawk mai a, ka light pawh ka thlauh nawlh mai. Ka inti pachang hram hram a, hetia ka tal buai ve mai chuan haw tur awm lovin kan thih loh vek pawn kan a mai dawn asin tiin ka infuih a. Ka light chu a glass sir kual thim tham a, thing thla var ang deuha eng chi kha a nih avangin ka hmu vat a. Hlau leh khur zawih zawih chung chuan hre em emin ka han chhun leh de de a, engtiang pawn han en dim eng ang mah ila a en dan erawh a ngai tho si. Vanneih thlak takin silai chu pawmtu awm lovin a lo awm ta hlauh mai. Tichuan, phuna reng reng tel lo leh hlauhna vanga khur zawih zawih chung chuan ka han lawn chho va, ka han la ta a ni. Ka chhuk tur chu thei chek lama thawm lo chhuak chu engin nge maw min mawlh teh reng ni. Ka duh leh tum reng vang ni hauh lovin ka light chuan ka zuk chhun leh hram pek a. Kan sazawkah ho chu kan nau chimawm leh hlauhawm em em chuan a lo hnuk khawm mek tih ka zuk hmu a. Ka en rei ngam lo chiang kher mai. Thei che ka rah tlan, ziaktu Hriata te a then hnihna. Ka thang te dawh atanga ka chhuk tur chuan thei chek lama thawm lo chhuak chu engin nge maw mi mawlh teh reng ni. Ka duh leh tum reng vang ni hauh lovin ka light chuan ka zuk chhun hram pek a. Kan sazawkah ho chu kan nau chimawm leh hlauh em em chuan a lo hnuk khawm mek tih chu ka zuk hmu a, ka en rei ngam lo chiang kher mai. Lei ka thlen dan pawh ka hre mumal tawh lo. Hlua silai chu ka chhar a, ka ak sawk sawk a. Ka silai pawh a mu a tang tawh lo nge a la tang ka ngaihtuah lo. A hawlhna tur ka lak kha khawnge a awm pawh ka hre tawh nek lo ve. Hlua chu ka pawm tho va, a riat deuh nawk nawk leh nghal. Mang an ti zual tur tingin biak lah chu a hre map lo mai bawk si. A ban chu ka darah bang liamin ka kuah a, biak hre hauh lo ve ti lo chuan ka be mawlh mawlh a, ka theih anga chakin ka kalpui dawt dawt a. Buaipui ngaia a awm avang chuan ka hlauh tur ang pawn ka hlau thei lo zawk niin ka hria. Engtin tin emaw buk chu kan inthlen phei ve ta mai bawk a, ka mut tawp a, a tawng vai bual bual reng mai si. A khua a sikin ka hria, a khur nasa lutuk chu tih reh tumin ka bawh bet a. Biak pahin ka sawi nawk nawk reng bawk a. Ka manganna chuan hlau hman pawn min siam lo a ni ber mai. Kan damdawi pai chu ka hre chhuak a, ka rawt sawm nawk nawk a, tui nen chuan ka tulh ta ringawt mai a. Puan sin tirin ka kuah lum a, ka au a, ka sawi bawk a, ka be mawlh mawlh mai a ni. Ani lah chu chunglam enin phawk zet hian a meng rang ruai mai bawk si. Ka mang an zia chu pui tak a ni. A tawngvai te chu a reh ve ta a. A mitmeng pawh a pangai leh tan dawn aniang a khap ve ta fuk fuk mai. Ka thaw deuh huai a, a rawn pangai anih chuan zan in la la hian haw nghal nal nal chi a ni tiin kan sarep neih sa te chu fun pawh fun buai lovin ipte puiah ka rut mawlh mawlh a. Lo insiam lawk diam a, amah a a kal theih ve leh hawpui nal nal theih nan lo inhma khua ka tum a. Ka pum rawn ri raih raih ri chuan ka rilṭam zia min hriat chhuah tir a, ka pum chhunga rul hut in um thawm chu ka tih reh theih nan mei ka nun a. Kan sarep chu a then ka hem ta a. Ka insiam peih thawkhat tawh a, hlua puan sin lai ho chu a ni tawh mai bawk a. Kan sarepna tul ho te chu kan hmang tawh dawn chuang lo bawk a, ka meichhemah chuan sahem nan ka tuah alh hluah hluah a. A hmin hmasa sa piai thla a ka thial nuau nuau lai chuan kawngka lamah chuan min thlirtu awm tlatin ka hria a. Ka va hawi phei chiah mai chuh, kan nau chim awm bawk kha lo ni. Bu kawngka ah tak chuan thu sawp niaiin a kut pahniha lei beng chung hian ka lam panin a rawn vak phei dawn mek a lo ni a. A hma lama a sam tla hnuang chuan lei an dek suau mai bawk si. Chumi kara a mit var ruau lo langin min han melh kul mai chu rap tak ka ni. Ka sarep hem lai vuan chung chuan ka ding mar zawt mai. A lu tlemin an thle deuh bar a, a sam kar atanga mi rawn melh ru chung chuan Kha pawh kha keima sa nih kha a rawn ti ta mai. Ka rak thawt a, min rawn tubuai tawh lul suh, kan haw nghal dawn e. Khawngaih takin min kiansan hram rawh, kan rawn kal leh tawh ngai hauh lovang ka ti tial deuh ruai a, a zawm ve nge ni. Mit khap kar lovah a bo ta daih mai. Kei erawh hlauh vangin ka khur tan dawn chauh a ni. Ka sarep te chu hem tur pawn ka lek khawng thei tawh hek lo. Ka khabe sai dawt dawt avanga ka ha inkhawng ri bap bap te chu ka chip bet thei hauh lo. Mei eng chauh lo chu khawi dang mah ka en ngam tawh lo va. Khaw dang, hmun dang hawisawn turin huaisenna ka nei tawh thlawt lo a ni. Ka hawisawn a nih chuan hmu leh mai turah ka inngai tlat a, tichuan mei eng thlirin ka thu kun ta tlawk tlawk ringawt mai a. Hlau leh thlabara mei eng ka thlir tlawk tlawk lai chuan Hlua chu rak thawt chungin a rawn thu chhuak phut mai a, ka va han phu chiang lu lai kher em. Bawm ni ila zawng ka puak chiang dum dum viau ang. Ka per dawrh mai a, ka lungphu te chu a rawn inthum rawn tlut tlut mai a ni. Phawk zetin ka va en vat a, pan pheiin ka va sawi harh a. I harem, engtizia nge kan ti a, ani chuan khawnge ka awm? Ka duh tawh lo haw ang, a ti a. A mitmeng te chu a buaiin hlauhna avangin a phawk hru mai a, a khur dar dar reng bawk a. A hmel ringawt pawh chu hlauhawm tham a tling a ni. A tho deuh hluai a, Ka haw dawn a rawn ti ta mai. Ka man bet a. Aw le, aw le, kan haw nghal dawn nia. Kan mutbu te hi nang ak rawh aw. Kha, i silai hi keng la, a bak chu ka rawn ak ange ka ti sawk sawk a. A phi cheng tawh mai si. Ka biakna te chu hrehawm pawn a lang lo. Ka thil pek te chu ka bel ang ang a laiin a keng ve mai bawk a, kei ngei pawh eng ruai ka ni bik lo. He hmun hi chhuahsan nal nal ka duh ve tho a ni. Mahni tawka chak leh huaisen ni a ka lo inhriat ve thinna te, ka inrin tawkna leh ka induh tawkna bakah hlauh nei lo leh intihuai em em thin ka nihna te chu ka theihnghilh zo tawh a. Chung zinga pakhat te mah chu ka nei tawh lo a ni. Ui dawih zawk ang maia mei khupa haw chu tlawmah pawh ka la hlei thei tawh lo. Arpa tlan tur tak ngial pawn huaisenna ka nei tawh si lo. Thianpa chu ti rawh le, i kal ang hmiang. He hmun hi i chhuahsan vat teh ang tiin ka chhawm chhuak ta a. Hlauhna vangin zan khawthim hnuaiah kan in ak chhuak ta pur pur mai. Kan kal lama kan phurna let hnih aia tam mah a phur lohna chu kan ak haw tel ta bawk a. Kalkawngah pawh chawl khawmuang hauh lovin kan kal par par a. Ka hnunga min thlir zuitu avanga ka mawng za lutuk chu hah hre lek lova min pen zau tirtu a ni si. Kan kal chak bawk aniang, zing khawvar dawn ruaiah in kan thleng der mai a. Thian Pahlua chu khawsikin a na zui ta char char a, a tawngvai bual bual reng bawk a. A changin a rawn au chhuak leh thut thut thin bawk. Kan chanchin chuan khawchhung a fan hneh ngang aniang. Tuk khat ka zing tho chu kan tap chhakah Pu Thuama a lo thu vung mai a, ani hi putar kum sawmsarih aia naupang lo tur hi a ni tawh a. Ka hmai phih zo chu thingpui no dawm chungin a bulah thut hmun kan rem a. Ka pu, enge ni ta, zing zingah te i lo len ve teh tlat chu le kan ti lang lang a. A beng dawhin ka lam hawi chuan an thle deuh bar a, Engtin a? a rawn ti heu mai. A aia ring zawkin ka zawhna ngai bawk chu kan hrilh leh a. Chutia au vak vak a ngai em ni? Ka hre thei reng alawm an ti deuh hmuk a. Nangni thian dun thil tawn kha mi ka atang ka lo mang hriat ve ri ruai a. Han zawh chian che ka duh a ka rawn zing len a nih hi. I thianpa kha tu maw a hming kha? Thanghul fapa saw niin an sawi a. A hming kawh pawh ka hre hleinem mawle. Naupang lam te in ni bawk a, ṭhangthar ho hi ka hre hlawm mang bar tawh lo cheu nia. Nang hi chu ka tute zingah rau rau pawh ka hnung zui a, sa min barh ngun ber tu i ni a. Ka hre fuh viau che a, midang phei chu an insawi ve kher loh phei chuan ka hre hlawm ta lo chu nih hi. Beng lova thuchang, nilum aia mi ang lo ṭhut mai mai bak chu tih theih lah ka nei tawh hek lo. Ka rualpuite nen lah han inkawm turin kan inlen pawh hlei thei tawh bawk si lo nen, a dam chhunte pawh kan inhmu ngai ta mang lo chu nih ber hi. Mi lah hian biak leh kawm enah min en tawh si lo va, tarte khawvel hi zawng ṭhangthar zawmthaw leh inpenparte hi chuan an hrethiam ve ngai te nih chuan ka kum ang zat an dam a ngai ngei ang le an ti deuh chuar chuar a. Enge kan sawi lai kha an ti leh deuh he haw a, E taka, I thian chu tumaw a hming an ti tha leh a, Lalhlupuia nia hlua kan ti thin kan ti a. In zuk kalna leh in thil tawn te chu min han hrilh chiang deuh teh. Hman kuma Lalnemi pa zau kan neih tuma Kungi pa nena kan thil tawnna kha nih kan ring deuh ngawt a. A lo ni a nih chuan kan thil tawn te pawh ka hrilh ve dawn che nia a ti ta a. Kan thil tawn te chu hrilhin kan kalna hmun pawh chiang takin ka hrilh ve ta a. Thenawmte pawn an lo ngaithla ve mahna. An zi deuh thalh thalh a, a lo nih tak chu a, khu hmuna thei chek khu lawm Kungi pa nen pawh kan chan a, Kungi pa nun tawi takna chhan te pawh kha niin ka hria. A boral thleng khan a pangai hlei thei ta lo kha ni tak si a, ka ngaihtuah chhuah chang apiang hian ka thinrim thar leh thin asin, a ti a. Chu, in thil tawn chu ka va hre chak ve mawle. Hetianga kan han tawn hnu hian sawi tur nei leh hria hi an lo awm nual mai. Keini thian dun lah chuan engmah hre lawk hek lo. Mahni u chhunga hova kan ram vak khan a hnuaia sanghal ka kah avang khan phur em emin kan zuk bawh zui ve chawt a. A lo tih chi loh tak tak a ni. Thian pahlua lah chu saw a na zui ta char char mai si nen. Mihring kan inchan zo lo ang tih pawh hlauhawm tak a ni. Ka pu, enge i thianpa nen chuan in tawn reng reng a min han hrilh ve teh ka ti ta a. Ani chuan, Nia mawle, keini thian dun pawh nangni ai chuan kan u deuh awrh chauh ang chu. Khu vawngpui ram theh kum khu nia, thei chek awmna chhak kham chung khu sang fe ah Pu Lue ten an nei a. An lo atang chuan a la zuk hla viau a, chhung rual deuh inthum vel lo atan pawha iai awm loh khawpa zau vah loh ram changin a dai dan a. Chuta kan vak lut chu kan zu hmu chhuak a ni. A lo hmin sen tuar mai a, sakhi leh ram ar, vahrit, varihaw tih te chu duh leh duh lova thu kah mai mai thei khawp a mawi a ni. Kan phur dun kher asin. Chan hmun kan insem a. Inral palh hlauh awm lo tawkin thut hmun pawh chhak leh thlangah kan rem dun a. Chhun pachangah zawng pali leh sakhi pakhat kan sai thlu nghal der mai a. Tunlai ang te ngaihtuah chuan sa pawh a la tamin a ram pawh khu tlaw pawh zen zen loh ram chang tha leh ngaw khung mai a ni bawk a. Chhun pachangah pawh thei chek kung hmun zawl phei khu chu a thim deuh khung thei hial a ni. Kan zawng kah leh sakhi chu kan dah khawm a. Haw pui mai ila kan rih lutuk hma a kan haw loh chuan kan inhawn seng lovang tiin Kungi pa chu kan rawn a. Ani phur pheng lah chuan, Reilo te i chang leh teh ang. Hei khua pawh la tlai loh hi a ti ta tlat mai a. Sanghal kah a chak em vang chu lo niin. Kan han thu leh ren rawn a, tuibur hmuam da vel awrh kan la thu hman ang tihah chuan ka chhaka kan zawng kah leh sakhi kan dah khawm chu an infiam a, mihring rawl chhuahin an inchhaih nui ta hawr hawr mai. Chutia a sawi mawlh mawlh lai chuan kan kawt atang naupangin min rawn au a, inchhungah rawn lutin U Hlua a lo harh tawh a, Aa pu ten va kawh rawh an ti a rawn ti a. Pu Thuama thusawi chu ngaithla chak viau mah ila thianpa chu ka ngaihtuah si a. Kan haw atang khan a la pangai leh ta miah lo kha a ni a, a lo harh chhuak thei chu ka lawm tak zet a ni. Eng thil nge a hmuh a hetiang teh hrepa a buai zuina chhan hi ngaihtuahin ka rilru a riak a reng thin a. Ka pu, ka thianpa chu lo harh tawh e an ti a, hei min rawn ko si nen, ka va chhuahsan mai ang che aw. Ni dangah ka la rawn zawt leh ang che. Remchangah kan inkawm leh mai dawn nia ka ti a. E, va kal tawh khai. Thiante hi an hlu a, mang an laia kan bula awmte hi thian tha leh min hmangaihtu an ni ngai e. A lo thlamuan pui khawp ang che. Inngaihsak tawnna tel lo chuan thian dun pawh hi inngeih reng a harsa thin. Thiante tan chuan entik lai pawn an tan din ngam tur a ni ngai e. Va kal vat vat rawh khai. Khawi nge, kei pawh kan ti ti a talangin ka lo thu rei tawh mah mah a ni. Feh te kha an duh a, chaw ei an lo duh tawh ang, ka va phei ve tawh ange, a ti a. Eih eih eih, ka zang a va han kham hman ve tiin a chhuak ta ṭuih ṭuih a. Kei pawh chu hmanhmawh takin Hlua te in lam pan chuan ka tek chhuak ve ta nghal a. Ka va thlen chuan a nu in buhhawp a lo barh mek a, min an hmuh chuan a rawn nui var var mai a. A la chau hle tih erawh a hriat khawp mai. A awm bawk a ni. Kan haw tang khan nili zet chu engmah eiin a in lova, a dawl dangin a tla kawk mai. E khai, thianpa i lo harh ta chu ka va lawm em. Kan lo mang ang hman lutuk asin. Tikha zawngin i dam leh vat mai ang. I chhel bawk a, ka rin aiin ka rawn hmu tha daih mai che, tiin a sirah chuan kan thu thla a, tham chalin ka lawm e aw a rawn ti a. Engah ngawt chuan maw kan ti deuh hu a, hei him takin inah min lo hruai haw a, kan haw dan pawh ka hre reng reng hleinem a rawn ti leh a, mai mai a, thiante inkarah lawm thusawi ngai a ni lo. Nang pawh ka chan ang hi chang la, kei ang tho in i ti ve dawn tih ka hria lawm ka lo ti vat a. A ni lo, kei chu ka zam hma em mai. Ka hlauhna khan mu leh mal nei lovin min siam a, awm lo la zawng haw tur pawh ka awm miah lovang. Ka hlavin ka zam chhe der a ni si a, a ti a. Ngawi teh thiana hahdam teh, i la chauh em kha. Han mu hahdam la nakinah sawina khua a la tlai lo. Indim rih rawh kan ti a. Ka tha lutuk asin, ka chaw ei loh rei vang mai mai alawm, min ngaihtuah duh suh a lo ti ve bawk a. A nih leh hei chaw ei a hun mai dawn ka va haw phei phawt ange tiin ka tho chhuak a. A nu chuan, Aw, heta ei ve nghal turin alawm kan rawn koh che, kan lo sawi lo a ni maw? Mama dam lawm nan a thla hual ila kan tia, artui lai kan lo talh a, i ei ve ngei ngei a ngai ang. I chhungte hrilh turin naupang kan tir ange tiin a tho chhuak zui nghal a. Tihngaihna dang awm tawh hek lo. Thianpa lah in min thlahlel em em a, han tan luih tung tung chu a zia lo lam a ni zawk tlat. Thiana chuan, Khawi nge kan thu muang e? Ka nghen turin ka lukham hian ka hnung lamah min han kam teh a ti a, han pawm deuh pah chuan khum lu nghengin kan thut mut tir a. Thianpa bulah chuan chawthleng nen thuthmun remin chaw ka ei a, ani pawn arsa buh tui hang leh a thin te chu eiin a tep chap chap a. Thiana, vawiin chu hna thawk lovin awm nileng mai la tha ang. Thil sawi duh leh hrilh tur che ka nghah a nia, min zawt chak viau tih pawh ka hria, a ti a. Ni mai e, thawh tur em em pawh ka nei hleinem. I duh a thu a ni mai. Ram va lehna tur te kan rel ang chu kan ti fiam a. Nui sup pah chuan, Sawi teh suh, ka thavah hian ka thil hmuh khan min la man deuh tlat a nia, ka nu awm lai khan ka sawi duh lem lo va, kan inah thleng hian min la rawn tlawh asin a rawn ti ta mai a. Phawk deuh hru in kan hnaih sauh a, engtin a, chu a tibuai zui zel che tihna em ni kan ti deuh hu a. Tibuai zui em em lo ve, ka mumal loh vanga ka mit vai mai mai pawh a ni mahna. Ka mit vai nge a tak tih chu a fiah theih mai ang. Nizan khan mi rawn tlawh leh a. Min kiansan tur thu leh ka dam tawh tur thu min hrilh a, min chhuahsan ta a ni. A tawng hauh lo na a, ka thinlungah erawh a chiang em em. Ngawi rawh, va indah fel phawt la ka hrilh chiang ang che, a ti ta a. Kan chaw ei thleng te chu ka seng phei a, a nu chiah a lo awm tawh a. Vawiin chu lo in awm ru aw, i awm bawk a thing kan phur lawk ange tiin a chhuak ve nghal a. Ka va thu phei leh a, ka chhungte chu an chhuak vek a mi? a ti a. Buk deuh nghat pahin ka thu tha sauh sauh a, a that hlauh chu. Ka nu hi a mang ang hma thin a, hre ve lo se ka duh a ni. Khua a lum em mai. Ka rizai hi han thlep la, min han kam belh teh, ka hnung a kham riau, ka lo ngheng ange, a ti a. A duh anga ka tih zawh hnu chuan, Ngawi rawh, tui min va bun leh phawt teh an ti leh rih a, mai mai tak che hian min han tih vel dan mai mai chu Lunghlu hmuamah emaw i inngaih le? Pehhel kual lovin i sawi tur chu sawi vat teh. Ka haw san daih mai tur che nia tih pah chuan tui chu ka pe a. Nui vur vur chung chuan i hre chak tawh mitmeng leh i han phusa vel khan min ti lawm a, i hmuhnawm em alawm. Kan fiam hlak che nih kha. A ni leh le, lo thu hnai rawh. Kan tlang aupa aw rawl chuai ber pawh ka la neih phak loh hi. I hre kim lo hlauh dah ange a ti ta a. Khatia silai kawhawlhna tur lak tuma min han chhuk san ta kha ka hlauhna te a lo kiang ve deuh tawh bawk nen ka phur thar leh viau tawh kha a ni a. I chhuk san tak i silai chu la in ka chempui chuan ka ker ta tlauh tlauh a, i rawn let leh hma ngei a lo ker chhuah diam tumin ka bei ngawrh khawp mai. Thil dang pawh ka ngaihtuah chang tawh reng reng lo. Ka mawnga min rawn hawlh ni awm tak ka hriat te chu ngaihsak lem lovin ker chhunzawm mawlh mawlh pah chuan kan kang deuh euh a. Chet sawn hrut pahin ka bei zui zel a, mahse min rawn hawlh ringawt pawh ni tawh lo. Ka mawng tam chu a rawn hiat niin ka hria. Ka harh zawk mai a ni. Mahse i rawn let leh in min rawn fiam emaw ka ti leh ta zawk a, ngaihsak zui lem lo chuan uang uang lo khan lo chho vat mai teh, uan hun pawh ni loh hi ti chung chuan ka ker beidawngin a tawp nan sehphawi kan tum leh a, awlsam takin a chhuak ta mai a, chutih lai tak chuan na zetin min rawn hawlh kang dawrh mai a, haider chi pawh a ni tawh lo. Nangmah ni turah riak ka ngai che a, thinrim ru tak chuan lo lawn chho vat vat mai rawh, ninawm lutuk. I rei lutuk a, ka lo ker chhuak daih tawh tih pah chuan ka inher a, torch light a rawn en che ka tum a ni. Chutih lai chuan rawn lawn chho thawm pawh ka hre tawh a, ka hawi thla a, thinrim ru deuh tul chung chuan nangmah i nih ngei ringin ka zuk en ta a. Ka rei leh, ka la ṭim sung sung thei. A hmaa kan hmuh ang deuh chiah. Mahse, hmeichhe puitling thankin zet tawh hian thingkung chu a lo pawm bet thlur mai a. Ka phu nasa lutuk chu ka tla lo chauh a ni. Ka lam hawiin a rawn dak chho va, an then thu mai chu ka khur nasa lutuk a, ka ka pawh a chih nghal vek a ni. Chutah ka lam panin a rawn vak chho ta tual tual mai. A sam te chu a hreu bum mai bawk si a. Amah lah chu tui tla ang mai a dang var puap leh nghal a. Haw nge haw loh rawn ti mai hian ka hre leh nghal. Ka light chu off ngam tawh bik hek lo. Ka en ngam chuang bawk si lova a rawn lawn thleng dawn tak ngial tihah chuan ka hlauhna chuan engmah min hriat chan tir tawh hek lo. Ka zuang thla ta tawp mai a ni. Vanneih thlak takin hei na leh ruh tliak ka nei lo hlauh a nih hi. A hun lai kha chuan engmah ka hre tawh lo. Ding rawh, i tlan thei chuang lovang rawn ti hian ka hria a. Thawh a tlan nal nal chu ka la tum tho, mahse ka tho thei lo. Ka mu zang thal thei hram a, ka light chu ka lo la hum nghet fu tih ka hria. A pawimawh zawk leh thlamuanpui awm zawk ka silai erawh ka zuan thlak san daih. Ka light chuan ka han en leh ngat a, Kha, i ral thuam tih leh ka silai chu rawn vawm thlak a rual a, a nui awr awr leh nghal. A meng rum thut a, ka lam panin thingkungah chuan a lu leilam hawi ngei chuan min melh run a. Chutah a rawn lawn lam aia chak daih chuan a rawn vak thla leh ta zut zut mai. Lei a rawn thlen dawn tep chuan a zuang thur a, mi rawn bawh ta mai a. Chutah zet zawng ka theih tawpin ka sarak ta chiam chiam mai a ni. A rim han chhiat dan em em te chu a thang uih nghur tih chu nep te. Min ti dam lo tu ber pawh hi a rim kha niin ka hre hial. Ka hmaiah tuaiin min han liak ta pek a nih kha. Keipui pawn min liak se a ai chuan a thap lo zawk ang. A nuam pawh ka ti zawk daih hial ang. Engtik laiin nge min kalsan ka hre lo. Min rawn sawi nawk nawk khan ka harh fim chiah a ni. Ngawi teh chu. Ka nu lo haw em ni va en lawk teh. Midang hriatah chuan engmah ka sawi duh lo va nia. Chuvangin tukin pawh khan kan haw dan engmah hre lo angin ka insawi nih kha, a ti a. Ka va chhuak vat a, an thenawm nu lek chu lo niin. Ka lut leh vat a, thut hmun remin a thusawi chu ka ngaihthlak chhunzawm leh a. Khatia min han sawi nawk nawk avanga ka rawn harh khan in hnungah a lo ding ve reng tih ka rawn hmu a. Han au leh mai ka tum a, ka au thei tlat lo. Engmah sawi reng reng suh. I sawi chuan i thi ang a rawn ti ni mai hian ka hria a. A bulah chuan kan hmuh hmasak zawk kha a rawn kal a, A nu, haw tir tawh rawh an khawngaihthlak em mai a rawn ti ta reuh va. Kan sa channaah chuan a lawn chho zui ta a ni. A nu chuan mi vel thut thut reng mai a, engmah ka sawi ngam si lo. Keima thuin ka che thei hek lo. Silai i zawn lai te khan min rawn kuah thuak thuak mai a, min han tun thawh a, min kalpui te khan min pawt a, min uai bawk a. Ka hlauhna leh rapna kha a nasa in a rim chhe lutuk mawlh mai khan ka awm a ti nuam lo va. Ka lu a ti hai chuai chuai mai a ni. Buk kan thlen khan ni khaw hre lovin min siam ti ila ka rilru erawh a harh a. Ka taksa kha hlauhna avangin a che thei lo a ni ber ang chu. Ka mumang erawh chu a ni lo tih ka chiang. Mumang ang mai hian nang leh kei kha ka inhmu thei a ni. Ka thlarau a chhuak chu ni bawk si lo. Ka lu dawmin ka sirah khan a thu khur mai a, i hmu ve thei lo a ni tih ka hriat phei kha chuan ka mang ang zual asin aw. Haw tura i insiam vel lai te khan i haw ve dawn lo min ti a, min dawm tlat mai a, a fanu kha kovin nangmah tibuai turin a hrilh a. Mahse, khatia kiansan tura in auh takah khan a fanu khan a nu chu a kai chhuak ve ta a. Pawn an thlen chiah khan min phuarna ti ila min thunun beh tlatna kha phelin a awm a, ka rawn au chhuak ta a ni. Kawng tluan khan min la rawn zui zel a, in kan thlen atang khan zan tin min rawn tlawh deuh ziah a. Ram lam pan turin min ti cham chi a, ka duh bik si lo. Inchhung lumah zawng ka thla muangin ka pau khauh ve ngam ta bawk nen. Pu Hrila, kan upa hian min rawn tawngtai takah phei chuan min hnaih ngam ta vak lo va, min thununna pawh ka hne ve telh telh zel a. Mahse nizan khan tukverh atang hian a rawn vak lut leh a, ti ila a rawn lawn lut a ni zawk mah ang chu. A hnena kal turin min rawn thlem ta thung a. A hmel rap awmna zawng zawng te chu vawm bo ang hmak a ni. Lei leh van nen pawha tehkhin chi rual lovin nula pian thiam, zei leh nalh lutuk tak mai niin a hmel thatna chu finna leh thiamna zawng zawng pawhin an sawifiah theih loh tur a ni a. Fur khawthiang ang maia en hahdam, a mitmeng paw hring no nghalh maiin min han ngaihmelh a. Sum leh pai nawmsakna chi tin reng nen min thlem a. Min han kuah a, min han pawm vel chu ka mipatna leh mihrinna avang hian ka insum zo lo tep a ni. A niang reng reng a, hmeltha kha ka la hmu lo. Piang thei pawn ka ring hek lo va ni. Mahse, a hmel rap awm leh ṭih bai awm zet kha ka mitthla a la cham a. Ka hlauhna te khan min la kiansan lo vangin ka hnar fithla thei hram a ni. A beidawng thinrim hmel leh mitmeng chu hlauin ka khur leh zawih zawih a. Mahse, lungchhe takin a ṭap zui ta a. Ka zui duh loh avang leh min lo tihhlauh hmasak avanga pawi a tih thu te chu sawiin, Hei hi ka pe ang che. Keimah avanga i tawrhna te chu lak kianin a awm ang a, i lo dam tha leh thei dawn a ni, a ti a. Lungchhe takin min tih buai tawh loh tur thu intiam chungin min kalsan ta a ni, a ti a. Mak ti avanga mitkhapna chang pawh hre lo leh thaw dep depin ka lo ngaithla a. A ni leh enge a pek che chu? ka ti a. Ka la hre bik lo. I hnunga thul kha han hawng la tah khan a dah alawm. Hnahthialin a infun ang, a ti a. Thul chu kan en a, ka hmuh mai lo vangin kan hai a. Hnahthial hring no nel thep mai hi a lo awm a, hrui sen dang mawi takin a inṭawn a. A suihna lai chu ribbon anga ṭawn par a ni a, Nangmah ngeiin han phelh teh le tih pah chuan ka pe a. Kut khur dar dar chungin muang changin an phelh a, thil mum dum fim nalh leh tle sar mai hi ṭhi anga inthil khawmin a lo awm kual ram mai a, a mawiin a nalh tak zet a ni. Mak ti em emin kan thlir a. Muangchangin a rawn lek chhuak ta a. Nithlarah chuan a tle sep sep mai a ni. Mak tia ka thlek vung vung lai chuan Hlua chuan, A mak hle mai a. A sawi ang tak takin ka harh sawng sawng nia mawle a ti a. Han awrh chhin teh ka lo ti vat a, min en deuh hau chung chuan, A tih chi dawn em ni? Thang hlauhawm tak pawh a lo ni reng thei asin. Han kawl zui pawh ka ngam meuh lo ka ti, a ti a. Ngah nge mawi hlauh teh vak le? A ngaihhruina che a ni mai a, i hlauhna i inhneh tir tlat a, khati te chuan eng emaw hlekah pawh i ngaih bel ang a, kha thil vangah khan i puh zel dawn asin tiin ka hnem a. Tichuan hreh hmel zet chuan an awrh chhin ta a. E khai! Ka zang huai mai a, khawi nge zunram kan thiar ange tiin a tho ta mai a, ka awih lo lek lek hial a ni. Damlohna chau em em si. Kha thil avanga thawk leh khata a lo dam tha ta em em mai kha mak tih loh rual pawh a ni lo. Thi chungchang leh a thil tawn te chu zep pui turin min ti a. Ka zep ta tlat a, mahse hei thangkhat lian pawh vawi thum lai chu a lo liam ta reng mai. Thian pahlua min boral sanna pawh kum nga lai a lo ni ve ta. He thu hi ka sawi chhuah vawi khatna a ni a. Enge pawi tawh chuang ang le? Tarchhia ka lo ni ve ta reng mai a, zan khat mitchhin leh tuisik lem sual i lo fahran pawh tawk mai thei ka nihna hi ka kum pawn a phu ve tawh reng reng a ni. Kan vanglai nun te kha ngaiin ka dawn kir a, kan tuana tlang leh ruam te, vanglai nun chena tu dang eng dang dawn lova hlimlai ni kha kir leh hian an mawi tak si lova maw? Lenrual famhnute ngaihni bang hek suh. Nunhlui dawna lunglenga kiu vawng vawng bak tih thei awm si lo. In that lai te chu chen ula hlim takin hun hmang rawh u. Mahse in tun hun khan in hma hun a hril zel tih hria la. Uluk taka nun hman hi hlimna tluantling a lo ni. I lo upat hunah i nunhlui inchhui kir anga inchhirna i nei loh nan fimkhur hle ang che. Nangmah vaw let thei tur thil chu tih loh hram i tum dawn nia, tiin Pu Thanruma, kan thlen in pa lu tuak var vo tawh chuan kum 2004 khan an vanglai an thil tawn chu min hrilh a, a lungchhe lek lek hialin ka hria. A tawp ta.